No chizuar fanu Christi ripuileng kar mangai na ziak tu seimi bung ni na bung ni na kan siar main bung khat na tlemin rikep lok tiang unaw khongai thak tak nin kapala jela oma kanula khoya nge ompo kan thelo har sa tak chungin zirna chunzom turin mun puilam kapana mase ka ring nun hi atluang lo nge ni ka mei che mel du ve Christi wangin mel ma ka in siam ani ringot mai si ruam manaten om takwa damdoi khoya punin poisa choi turati kanimek bok chuti line ka thian pa ka komve ber rempuya la alo in ok lumbok ne engemo ka tonzel don kong awa han thim te reng em chutia ka thian pa rempuya ruang an kholam an pan puita ka chuan hostel lampanin ka pheile ta ahar sanna to atranga chok jang khai tu ni kalo tumna po chu atham ral tamai si devotion hun naron thlenga ka omanom lo wangin min man san turin katia cho e chak na la ka nei heklo karuma damdoyan man wanga poisa choi tura min tila chu atuk mai ni to sia poisa la chu ka man khop ka nei ram chau si ka thian pa thina mai pialama mi malhar sanna ka to innang fu chuan mutlen ve mai du na min nei tir hialani o chho tang ni la chuang ta ka uin mi bula min lo soi ve thin na te chu nung lama min nui tu ato pha na anilek don sia chuwang chuan kamual phona pialama ka umual phona lo om ve zel tur ka ngai tuin ho chho chu ka zuam thot si lovani ti chuan zana ron nia zanare tiala wardenin kan kimle kimlo aron en kuala karum aron lu chuan naktu kral ma ngein ani kho ilo thei ngil manange ipe thei don lovani chuan naktuk jing lama po ichuak thei reng to ania engpo ni se zanin chu tui taka mutum ro izan nung te lo ni palta kin aron tia awahan ngei om mai tak zandang zong ai na kho har thlaka kamit thla chuan Christiaron langjut azuta ani nen khan thon thu lim om tak zia dun chak viau ma ila kanai po le har san na ka to alian tol mai si naktuk alo thlen huna chuan thina dari a renge yanga chu thina dari a riat huna alungai mel turle ka than chunga a orol thang khok tur te chu ka ngai tua thui zel ngam lovani wardenin room en kualai chuan rooftop a ka thei angarangin ka chowa khopuya ka chuk thak ma a ka u khum nuai ka mu le ka kol zui ta kanuni ngei tura karin thalak chu enin chu thalak chu ka bemol mol mai e khovela hian nu mai na hi an soiro pui ve fowa ma sela aro puina chete talpo khe turin eng ang mangai nama inne na trang hian ka dong ve silo e khovela ka u ne na kan ring no ni akho har thak thin te asin ma se hei ero hi ka chak thin rem huna liam mai turpo ni ma ila inui mel voi khatal mu hi katia vanlam ka en chowa ka u kha loveng him zela Christi po ke ma anga ama mangai tua ton theinan ka dil che ti in he khovela ka nun chu mang tha in ka zuang thazui ta ani ka thinge kadam ka in thethia mai lova in zaina chunga hian ka lo oma min zailai chuan maktak main ka taksa tang chuan chuakin min zai tu mi thiam rual pariat te chetla chu ka mu theya thok chop tir na nen ka lo mu ba mai mi pakhatina athisen za mate emaya chiu uluk via wangai donani ati lai te chu ka ria na chu ka taksa tanga chuak ni berin ka ria pindan chung mai ba ka api alam thlengin ka mu thei chutia ril hai taka ka om nu loka chuan thil eng tak mai ka mazo na ron om thutin ka meng riaya kan the kwal chuan Miss Tracy le Christy le chu kabula anlo om hi alo ni nichin lokha chuan kamulai ngei po kha ka musia ka taksa chu chua sanin tharau khovela ka chenge mo ka ti man khania ka meng buai nuai mai chutia ka har an mu vele chuan ibula kan om rengania o lau thon tur engma omlo i thale vat mayang ti in Christi chuan min ron tong thamuana
katina dari riain karuang bula mitui nen huna mang tura ka ngai to laya nung dama kala muthei chu makka ti ang reng hle zo nung dama turin chung lamin kanun na chunga zalangai te po anima na le trong chua ka tuma ma se ka lei chu tot ang reng hle har sa ti chung chungin Miss ka ubula engma khilo ram ruo katia ole lungai su kan ril mi alowang ma se khongain hetiang hi chu ching to mi asuang che atia ka chang zui to lo damdoi na kar khatvel in enkol ilangai mela chumi zoa chuan hostel om to ngai lovin kan in lama yom chun zom don nia idam thale maya Christy hian thei angin school lama not copy ngai anga te lo ti sak vek bok chenga hadam takin om tumro ti in min benui sanga mangai tlak le du sak tlak kani lo te lul ne hostel reom taka ka om ngai to lo tu ringot po chu katan lom na tham atling tak mewani tikhan Christy khan voin chu lo om pui phot chenga class kalak zo vele karon kal le ngal don nia ani hot u ti in Miss Tracy chu akala achua nuwa chuan Christy chu aron tol naya kabana chuan ron vuanin enga tinge hetiang thil te ti tak mai min ngai tu alovem ni engtia tir nge min tung nilingot biak theilovini om mana ka hlau thon zia chu tiang hi chu ti to mi asu ti in amida tranga mi tui farkau kau chung chuan soya mai na mi tui lo luang chuan thu asoi tam kher mai chumini ni leng chuan Christy chuan min om puya akha tokin min ti nui atum chen bok akianga om hi a hadam thak thin tak zetani lailama chuan hostel warden te hostel nei tu tele hostelar thren khatte chuan min ron kan ve loma ei tur chi rang chu ka khum kianga anon chhop dal mai hostel nei tu nu le hostelar te chuan min beliam liama wardenero in kil toi ru na anei wange ni kil khata alo thungoi kur thung hostel nei tu nu chuan ti puilok min duwa wangin midang ho zong chu achua tira an chua fel nuwa boya eng ang har sat na nge mani in ti hlum du hial pha nai nei chan chu ti in min zota ma selani na ang ta ka soini chuan tu tenemo an tuar ngei don chuwang chuan buaina punbel lo zok nan tina oi don lo ti hresa ran chungin accident satlia mai ani thuin ka changa in Miss Tracy khan helama kalo enkol ri photang kha tia idu phot chuan hotel fichan ve ang chau point hetilama iron om thei rengania antia ma se chu hostel chu mang tha hlen ka thang ta zo kani damdoi na ka om chung hian Christy le Miss Tracy le chu katanan lutak zeta kama mo engkim min ngai tu asaka kadam that le huna ka buai ngai haulovin not copy ngai ang Christy chuan min ti sak zia bok ha po soilova min buai puina zong te chu mangai wang ati lo thei lovani damdoi na kar khat ka om nuwa chuan Miss Tracy teina ka om taria kataksa po zia om hanti turlani chia lo ma sela wheelchair in mani le mani ka in nor kal ve thei soi to a zia lam kapan ve mek zele zanlama Christy ron kal je in nakina hau tak lu tu lo nan tin not thiam tur min tuk saka thei angin ka zir ve bok mania ka in nor kal thei tho wangin February thalai hola trangin Miss Tracy bula school kal ka du thu ka rila damkor tak chunga kal ve ramin school lama buai pui ngai lu tukin ka lo boka nuna jang khai chho tan khop mai chutia thei anga school kan kaltan mek lai chuan sang ni le som pakwa December tha a China khopuya tanga ritrai dar zel chuan khovel rang min ron lu chua ta a kanram nge ya po ripui tharon chuak chu aron lu ve mai lavin sarkar point malak dan tura rela free la kam puite kan invent theinan pun khom khap angai wangin zirlai zong te po school kan kal to ri lo mel khop mai February thatop lampang kan thlen nuwa chuan principal in announcement poimo tak aron nei ta a school hall a zirlai zong te kal khomin mars thlatang chuan tiam chin om lova kan chol angai tur thu aron soya lom fe omma sela annu le pa te
ni tin e chop dap tak mewa kho save zirlai tam tak te ero luhai na tham atling o me in mule hun tur helok mi alova school kan chua san ho dial te chu aeng mo zong takin lung len thakin ka ria kan ma eng har sat na nge kan ma chondo na riat silo chutia zirlai tam takan ho sup lai chuan bandari korwala min lo nga reng thin tu Christi mel mu tura lova chiat ka to nuwa Miss Tracy te ho nen kan hotlang zia thin khania ma se rei taka nga nu point a mel reng mu tur ala talo fo mai Christi de class teacher ho tur chu Miss Wan muin Christi kalle kallo te azota ani chuan voin chu a mel mu tura tatlo ron kallo nei manglo asin mole enge mo chan ni don ni ti in na lo changa ril runwam lo tak chungin kan pani chau chuan kan hota ani in kan thlen nuwa nagtu ka anina ka vakalanga ka vazo chiang donia ngai thallo na tura lowang anuam sam lo ve te poni ma na atim aya ke po ka ril runwam fel chi alo ma sela ka ngai ka ti thalui thei ramani zan lo thlengin online class akal chunzom turania wangin in thada thiang lo ti ka ria lekhabu te la chuakin kan keu honga ma se karilwa chuan Christi hlia oma tlar khatchia zo ruala kamitla amel lo langzel chuan phek tam min keu tir theingang lovani chumizana chuan khuma kamumeng kur maya Christi lo chur karil ruwa eng thil dang reng ma thei lo kasuang tuana komin apa wangin har sana to kem niang ti de chuka ngai tuana luwa tu ania chutiang ringot ngai tua chuan jing ni chuak ka ngak thleng thakani tuk chuan ka nei kham nuwa chuan mi chuan Christi dan ngai venturin a chuak heya chuma do na thang nuwa ron hoin enge chanchin tia ka zo chuan ngai thadlo na tura lo anu na thila azui vel lo kani ome aron ho har lovang anti khamo ti in changa anun na nei ka helova eng thilemo fel hel chu chiang ani Mars thlakan chuan kai nu rei lo te a chuan sarkar lampoin thu thar an ron neya kandamina torve lavin Mars ni kuwa sang ni somnia Chief Minister Howard Thukhom chuan International Border kharle ramdang mi lu khap arel zuya sarkar lamin ni puipung khom lo turang ngen na chu ngalin Mars ni sompanga sang ni somni chu Sunday school nung ber anita ani chol ni alo thlen hun poa pathian fakazai ri hriat tur omri lo tur le biakin ruak huai reng tur chu kho har abel cha don ngei mai zirna in zong kharani a hemi thave hian partial lockdown kalpui ngalani awangin mamoang ang la khom nan hun an mang loma kongsira dor te takte te thleng point an lun khop mai Miss Tracy chuan online mga kalangai don awangin kan kholama chhonge helama chunzom ka dule dulok temin zota kan kholama ka chawani chuan class lak nan net thatok takangai sia thingtlang ala chu tiang chu thil hupur tak ani boksi helama thung chuan du thu sama train internet ka man thei don awangin ama Miss Tracy in thei pato pa min pui ain huam bok ne khopui lama zir chunzom chu katum ta ani kau hena thil zia ka hrila ani po chuan alo hre thiam ve mai bok ripuya wanga lockdown chunzom zel chuan India ram hun sanga na le zirna ngong na tiala tangkhang an lo theilo alo ho tharapiang te chu an chung tenen ni som pali chung quarantine an ngaya emi hun chung an mamo rang po task force te kal tlangin ngai tu asak areng an ni chanchin khezui lova hun rei tak nuwa chuan Christi po angai ta viau mai kan streamain an lo wangin stream na ka mel hriat te ho ka bekwala ani chuan Christi na class azom to ngai lo thuin min lo chang ta a phone call la switch off in tireng bok ne enge achunga thleng ka helovani tuk tharapiang mai chu man zui achak lo ni tina ngai le ngaya mani na taptom reng chu ane thokhat viawani mizo subject b ka le khabu tam takron ngai chi assignment min pe ka wangin Miss Tracy bookshelf chu hai tumna room lam ka pan pheya
aniero chow kalama irong bolin ala buai ri viau mai bookshelf chu ka hai kuala lekhabu tam taka en kual nuwa chuan lekhabu pakata lekha injep hi ka hmuwa chiar po ka tum chuang lo ma sela chunglama hian ka hming inzia ka hmufu talau maya chu lekha chu kan pot phara chu lekha chunga thuin ziak chuan min bara khai chiang hle True Cloudy itana lekha thon ka zia ichiar huna inui mel ommi alo tur ka ngai tua hian ka du wang renga ziak kanibik mi alo ti min riat sakang che nung ming pureng chunga ka thi chang tam tak omma se nang ka ton nuwa che thi to nu ka tho le a nun na tho min petu chu nang hi ini nang ka ton nuwa che pangpar vuai to kha anron par thar le a jing ni chuak min nga hlel tir thin ma se tu na zong kan du thu sam te khan ton mang an yang zota hetile mai tur kan ni ria ilang chuan du hle chung chain ka tong lo nga mang che itel lova lu sun tirang maya chun le zan ka mang ni tin turi ka wa han ngak hle lo e kol kila pil tur thaeng dul rei lo lan changa ingai tuana ka lo tharani point min dem su a chan chu ma ni du thuwa du hun huna liam kani bik si lo mang che tak tak nei thin ka mang tha min nei tira ma se ka har sat na to wang hian ton mang lam ni to lovin kum tluang atana kan in mang tha ngai ta si piala tal chuan nang nen mangai na kan din thar le thei ka be se renge nang ma mangai reng tu Christi ti hi lo ni chu thu ka chiar zo nuwa chuan ka bing maya ka kho hoi atoi vekin ka ria ka en ngai en tlok tlok ma ila ka ngai tua na eroin awa han thlir zau si e ka deu ren ron nuwa chuan mi suron lu tin cho ei turin min ron kova chutia ale kha thu ru kenga hun ngai ka reng lai min hu chuan soi tura rebik lok lo enga tinga min thil vat lova ka ti chuan izir nai na ngong kanat ka hlau e ma wangin ka khil ngam lo che ani atia enge chunga thleng tia ka zo chuan purlo zet hian Christi tena ka kaltuma khana ma chovina lo oma adam thatle thatlo thu te ka zota engkima that thuin min changa ma sila mela kimlo om ti ka mu khan zep nei mi alova soi tura ti in ani chuan kanu sum don na wangin naktu ka hian mun danga kan ombo dona a munero min ril bik lo in bularon omve chak viau ma ila ka hnial thei thot lovani karil ru hi mang ang top tin min changani inu chu kalo soi pui don emni ka dil pui te chuan a phallu tukang ka ti la in miss om ziom don chuang lo tuna kan kal chuak tur poi tu ma ril lo turin min tia tin min chang le maya chuta sel chunga le kha chu lain Christi bok chuan Cloudy tan ka zia ka ma sela i thei anga rei nang mani kol tha don nia ke ma wanga zirne na tuar pha ka du lo tin le kha khamin pe a kanin mang tha ta ani atia chu thu chuan min ngong na khera mai school lama puan zir ti tu le du sakron tak meu ani laya chan le wang po riat lova zirna chol san zui ngal mai tur chu riat thiam har ka ti ani kar arala thabial zan lo thleng le ta zan pa rim tui lo leng le ram thiam tin reng ten le lungan oi lai chuan nun hlui kalta ka ngai tua thala chu ke manga riang ti riat takin van lai zola ngoi renga omin kalung min len kher mai ka u ka kola re takanin biak nuwa ka u kanu hi adam milaringem katia ngoi wanga chuta in sut rai chungin boite lungai ma ta che kan lain mu khom em pathian in min la ruai khom donani dam chunga in mu to lo tur chuan min kalsan mai bik lowang aruk tak chuan ke ni u naw poi kanu khan min la zong ruve reng mai the sin atia thu dang kan soi thei to meu lovani tuk tharapiang mai tho chua puya pe om lo vel veka kar top kan nga hel thina te bozowa chanchin tharapiang la chu ria wanga thile rikai za chungchang hlir ania wangin thulom om lam ria tur awang viau mai ti chuan hunan kal le hreta kar khandangan vele nuwa chuan ka janri ei kham chu ka chaw riau maya nili nuwa phei chuan ka khosi ka sang hle a
Rikai te chunga an taksa lo lan chua danang chia kha ka chunga lo thleng ve bok si ne. Miss bula chuan kain rin hlel thu ka hrila. Hospital nai bera chuan kalin kain holtira ka positive thu chumin lo hril tange ya. Ka chua to na mun temin zotin contact tracing an ti zunga. Keima wanga ama kara dora thil lei ho zong chu in quarantine an ngai pha. Reilo te a for silama in enkol turin min khuai thadon chu ani der mai. Kan thleng thla a kalu chu rin ai takin rikai omsa an lo tampian. Melria tuma ka nei lo wangin in tharung taka chet ngai reng tur chu ka peilo le. Ma se nirian nuwa test nei zel tur thu le. Rian kai to lo chuan an chua mai zel thei thu te an soya chu chuan tle min ti phur deu. Zan kan mu chu Christi ka ngai tuana oma. Ni e Christi chin ka ria to lo nuwa ka thinlunga hian me chedang an lang le lo rim. Tin me chedang in kung kaina thuk tak nei pui le po ka zuam to heklo. Chu mai ba ka damang nge dam lovang ti khe to lo ma ila engtik nia emo chuan in ton hun kan nei kala ring fana. Ma se chu ero ka du thu sampi alam ani tok si. Ni te tlafelin kol to pa haliam le to a siar te point thang wanan moi le than to. Zanria kan ei nuwa chuan ka thon thu chiar chu alak lo deu wangin chiar zo lo ka tuma. Mi mudrem to nu dar som pani don vela chuan ka chiar zo theita ra mani. Mutuma kain tin tualai chuan trap chunga in chung stepa me che pakhat lan chho hi ka muwa. Chuta chinchang ria tumin ka chho ve ta a. In chung ka thleng chho chu banga chuan lonin zuan thla ka lo tum chu ni in. Rang takatlan phei ngalin ka pot thla lau. Kan en chiang chu tu dang nilovin rikai ron lut thar. Aron lutuk lok zinga anu chan ta tlei rol duom zet mai khania. Min lo dang su dam chan ka nei to lo atia. Ke roin laina tak chungin ka thei angin ka dang thung. Chuta athun noka abula chuana thei anga thruwa nemin. Ke point ingai danang chi ai ka puthina sin I chan hi ka het hiam lutuk. Ma selai nu khani thil ti tum hiron mu sela adu ini ring bi kemni. Chuwang chuan huai sen taka kan paltlanga ngai ni katia. Abiang amit tui luang ngiai nen chuan ka oma ron bein amit tui lainat om tak chu hruk fai sakin ka hnem mol mai. Zan mu lovin kan tlai vara. No novi ti an ko thin thu te. Apa thi to wanga anu nen chawa an chen thu te. Retheina wanga skula kal chun zom theilo thu te chu asoya. Anua thi ta ka wang abel thei om chun apa te khuwa apa te kianga chena ngai tur thu te chu asoya kalaina tak aset. Ti chuan ani telin kanin nel tola lung ti che thei tur tong kam tam tak pum pelin ti hlim ram katum ni tin thi. Kan le khabungai na zong te aloin an le ze la wangin kanin kom nge angreng phiana. Nileng hi arei lo thin khop mai. Ani sari na zana chuan in chung lama bok RC te thlirin hun kan mang dun le a. Atuk le loka COVID test nei mai to tur kania. Ka negative ani chuan 4CB ka zan hun ka man top na ber turania wangin. Zona enge mo in zotin am takin hun kan manga. Kan ngoi deu wang nuwa no novi chuan. Mangai inei to em aron tia chan chi nge chi lo ti po ka hello. Ni e mangai chu galo nei ve to thine. Ka engkim tia ka chuan em kha ani thina. Nung dama om anom chan kha ani thin. Ma se kha ka mangai khan mang tra min ti man ma hovin chan le wang po riat lovin min kalbo san ani kha. Ka suang tuana tam tak lua tuania. Mi thai tan changin chung ko thar te po alo nei thei to bok. Ma se chu tiang thil te po chu lo thleng ta po ni sela ka mai na khala ngai reng si. Chu ti lai nu novi ka lo ngai na to na chuan a zo na chu thu dikin nge do tin ka chanang ti chu ka khet hiam lovani. No novi chu ka ngai na a kan zien an na lai tam tak om chuan min ngai nat zual tir bok. Ma sela zo na kher chu do tin ka chang thei tlat lo. Mangai chu pakhat ka nei ve to e. Ma se hun enge mo trangkhana chin ka khetami alovani katia. Ani le ata nila rin om reng ti nami tia min zo le chuan
ka chang thei ta tlat lo no vi chu duru hle ma ila Christi ka mai na chu are tak tak don lova thinlung pahnih nei achak om ngei mai ka ngoi zui tak wanga chuan achan chin poi hriat zui lo tan chuan irin om reng thei don em ni aron ti le a kala chang ta chuang lo fo in huai lam panin a chuk thla a zandang angin kanin mangtha tat lo no vi chu duru hle ma ila kami thla Christi mel lo lang le thin chuan ka ngai tuana ati buai na tikal thui thei em a ka mu to lo ve mo ani point ka mai na kha re hlen tak tak don si lo chuwang chuan heleya to lovani point trap chung zelin atana hun bi chiar chu har sa tak chunga ka thlan angai ani ichuan atu kaloni chuan covid chu min han test le ta a ka negative awangin ka chu angai ta no vi zel dan ture ro chu ka khebik love han chu asan chu ka hupur ru angreng viau mai ma se fri ka kai to lo miau wangin lo theilovin ka chua chu ngai si pur lo le tha tho lo zetin ka in pek fela Miss Tracy phone in thil om dan ka khil fi anuwa taxi lo biak tur thu te chu asoya chuan mani chen na in nge kal le turin gate lama chuan ka pheita ani gate kong kharan honga kan hoile chu ka thil mu chuan ka thinlunga khoi kher mai lung chemel je thian no vi chuan building chung sa tangin min lo thira in su ma har tak zet huneng emo chen chan chin in frezui lo tura kan om tu ringot po chungai tua thuingam chi po ni lo katan yaron enga ma se chu ni eng hnunga chuan chhum thim cha tak hian aron zui zel ni in ka he thri forsi ka chuan nuwa tangin thlani avele to a ni tin mai chuan kho hara zual deu em moni ti mai turani ka ngai tuana kanu le pa te ka mai Christi te wangin nil ru pet ta ka le khazira har thin le a an thiemo an dammemo an chan chin chete tal hriat ka du thin hun local zelin board exam tur ka ni wangin le khazir ti buai thei thil tu loveril ru sen tha ka ti lova tlemte te a pai bo hret atul to ti po ka ria ka uin katana atho hana zong mi thla chungin ka zirla ya chuan ka in sor bing chho tana result chu huna ka u ngui mel mu ai chuan nui mel mu hlan mol chu ani ka nga lel ni kum thar kan chuang kai le ta a education department atanga thu chuak chuan board exam tur ho chu offline akal arota kum chan ve ngot uniform hak to lo te chu kan phor chuak le a lung te po leng arum mai January kar ni na chuan covid len nuwa school kan lu nam ha saber ni chwalo theng ta a Miss Tracy po ain chei chung arei chole tran ta a fully makeup ne na ain pe atto hi chuan tlangwal tam taktan zong clear tham atling ve tlat thri first day ni atanga confine class kalpuya ni ngal tur thu te an soya class ma bak zong a chuan thiam chin an bituk te chu inzo tirin hun kan manga hanin thada fal po kan om thran lo chumini chu pangai takin kan mang liam ve mai tlaidar thuma lo ria class teacher chuan question paper xerox tura tam tham deu wangin tlom ngai le mai turin min tia midang ai tlain ka ho le ta darli le chan ve vela chuan kong panin ka kala ma se kong chan ve vel ka thleng towang tia chuan thlanlung bula kan school uniform ha chunga lo let reng hi ka muwa kan enchian chuan tu dang nilovin te dia kha alo ni reng mai aka chuan thi sen na lo chuak nuala a mai po lo duk nualin alo thodap dap mai adin huna thawak lo ti ka hriata wangin motor ka murem chan masak ber chu phar dingin private hospital nai berlam pan chuan kan kal ta biak har ka tum chara ameng ruai chawani hospital kan thlen phei nuwa chuan doctor ten thei ang alo buai puin ke niero po na omin achan chin kan ngai chang thung dariat vela chuan doctor on phein in thian pa hian thi sen hlo hnem deuh hleka a positive in lo zong don nia unit level amamo ang arang theyang bera thi sen pe ka ngai aron tia motor khal tu pa chuan a positive tho chukania unit ni vel chuka pek thei ka ring atia keila kaloni ve chi abok ne hi sen petur chuan kan chuk thlata ani
phone ka pai lo wangin eng tiang takin nge Miss Tracy chuan min ngai tuang ti po ka ngai tua lo zan lama ko pui thei don tho wangin le kan chuan thlak na motor khal tu pa za om ema wangin akal tum na lampan to turin katia atuk lama ron ngai ven le tur thu soin atlong mai na fak om kati thlot tleivar in huam chuan karia puya tedi mel chuka enwang wanga school kan lu tera buaina tam tak min thlen tu le siam sak tu ni ma sela dam kor thi thei reng din muna an din ta ka chuan lainat lo thei bik hek lo le jinglam dar ni vela chuan tedi chu aron menga chuta cloudy nang mai lo khoya nge kan om aron tia dam lo ina kan om thuin ka changa chuta ma bok chuan kachunga thil thengi khongai takin zirlai dangte emo zir tir tu da hil mi asu atia tereng mai ka soilowang adam ri photla thisini lo hnem dewa izia chole wat mayang katia nilo hole wat ngai doctor ka betu ngai tuom ka nilo ka thavek to tin tho chua maya han tuma ma sela lu po chu zo meu lovani tho chua tumina be chara chara damlo dangde ti har khopa thoma ne rinta ka chuan nars ron kalin achiu mule ta ani jingdariat vela chuan alamutui hle a doctor in damlo te aron kan kuala te dia din mun enin engchen nge ariangai don thu te chu kan zota voinlama din huna zirin omrei chu ngai lo mai thei ti in asoya in chunglama a chhole ta ani Tedi om pui tur chumi dangan om chuan lo wangin school kal thei din huna ka ding lo hrim hrima phone ka pai lo bok ne Miss Tracy bula chanchin engma ka soi thei bik si lova ka zirlai tela chuakin tedi ron har hun ngakin ka om pui top doktorin tedi churon har velea ko turin mintia dar som pani vela churani poron hara doktor chu kovin in soi sel na anele nei lo azota athat viau thuina lo chang ve mai bok lailam darli vela chuan mania kan chuan thlak na driver kharon lang lol maya te dia din munte kanin hrila ani po atho suai mai ti chuan te dia po ron tho chuakin damdoin cho te chu ai nuwa chuan chua mai in ring turin ka hrila te dia chuan hostela tolo thule in pakhat alu ave thu soin chutia in rang lua a thu chu kalo la khebik mi alo muang mar lovin a chen na lampan chuan kan kalta ani te di ten na kan va thlen chuan an chen na mun alo ni ozong lova veng chunga tanga thui takla kal ngai ni in motor lu thei chin kan thlen nuwa chuan driver le kan hne na chuan kan puina wanga lom thu soin abak chu zui to lo mai turin mintia chutia min ngen ta ka chuan ke ni point kan hnial khan lem lo thui vak lo kan tlan le nuwa driver hne na chuan kalkoi du lok na kan ei wangin ta hian kalo chukange katia chutia kan ti deuh thu chu mak ati angreng hle ma se zona min zo bel lem lovin min kal san ve mai bok ra le lama thlen nuwa chuan kale hoya te dia chuk thlak na lam chu ka panta ani a chuk thlak na lai chu ka thleng phei thuaya ke thui taka chukle nuwa chuan a sam tai pasak abang ke nuai to chu ka muwa chuina chuan te dia po chu lu lo tum mekin an in chak deuh loka chuan omin thil om zia hriat tumin ka thli thlai ta ani kaman lo tul tula thil om zia chu zirlai te zinga poa khosa thei pol tak amamo bak pialam kol thei kha mi pa ngai in po tling zo to lova an cheng chu mak ka wa han ti tak in chung han lu chuan me cheno pang pakhat hian khuma lo mu chu puanin apang lo dep mol mola te dia chuan mate tina kova chu me cheno pang churon le hoin a u tinge ni zanai ron holok ti in te dia bula chuan tlan phein na kwa boite thilka deliver laklo lutuka karon hotlai to mi alovang yu chu nge anzel ti ina bezuya nau pang chuan nizan chu mu theya ma sela alaron tho chuak pe ri lovani atia chu thua ria dual chuan te dia chuan khumalo mu anaw ni nge tur chu pan nain boite iladam vat don alom kanule pa te kan kiang omlo ma sela in en kol na tham chu kan nei em emang ti in anaw chu en ngoya
chung thu aka tanga kan riat chuan Teddy ka riat thin kha ang talo le chutia nu le pa telova anaw pahnih te nen chawa an om chumak katia har sanna lian tham takan tok nia kangai chuan rem chang masabera anaw te hmulo thei ang bera biak po dan chu ka zong ta ani in ka thlen chuan Miss Daisy chuan min lo hau bora kangai thalo manalom chanchin engma min hril silova enge omzia ti in min zota damlo kan buai puya wanga kan khotlai thuin ka chang liam mai thung ma sela ka thu soi chu oi chia lo ti amela chuan a hriat thei ma se zona min zo belem lovin paper a check lai chu check mol mola in thlung de ka room lam chu panin ka in thak zui ta ani mudon hunom vela hian Miss Tracy chuan room kongka churon kikin ka hon saka ka thut fele te nuwa nimin tlai tangin ichin thelovin kan oma achan chu engpo ni se voin lama skuliron kal lo wangin principal at hinrim le ani 100% pass percentage nei adu wangin voi khat chau po kal lo poi thui ti hria tangai chuan ka kiang omini wangin zirlai dangte aya result thazo principalin inei abei seibok chuwang chuan result thai nei lo chuan katan takpo amual pho thak don ania atia keipo chuka bungat ngat mai tuk thar tho chua pui pe omlo zet chu tho chuakin kain siama kanin phur phele classroom a po lut masalovin principal office lam chu kapana thupa te kan choi luama ani point voi khanna na chu min lo khethiam ve mai bok class pa ngai angani to lo wangin revision angin kan kala exam man hai to wangin bandar po anron tiritlai deu school lo tira ka kom thin ber te ka kianga an om to lo wangin a kho har thak le zuala ma se paltlang hun kala nei ve don ani tin kain fui kal ram thi zan rei to lamani ya Miss Tracy po mu fel to ama galo tum to angin te dia har sanna to dan threchiang turin ama ngei ti pui tumin an in lampan chuan ka chuar ta a thui tak ya kal nuwa chuan anin panakong chep tak chuka zo thla a anin zon ka thleng vel don chi atia engei du tunang zan rei to ale ngal aron tia chu pa chu tu dang nilovin te dia ngei chu ani kamax wale lukhum ka phel nuwa tedi keima cloudy ti pui tur chen karon kal mai ani engthil dang ma ti ka tumlo katia enge kala ka tanga hriati du ati chuan I har sat na to lai me khi engtiang taka har sange chu ka helo ma che pui thei dan che ka nei ve karina wangin karon kalani katia tedi chuan tu pui na ma ka ma mo lo ke ma in ka ching fel thei ati pa ra ka ente ke pon nei engma chu ka nei bik lova ma selei u naw te en kol imamo zia ka hriatin kan tang rual don nia katia ti lai chuan naw chuan kong kharun hongin a u tunge a aron tia boite ka thian pa ni hi lau tura lova wa mule toro le atia muang cha kong ka chu kharin mun tanga ti pui turin anin thlang dewa waiting shed omna lampan chuan kan kal ta a kan thut fel nuwa chuan eng mo soin kan ti du na te dia chuan du nei thein hun enge mo chen chu ka thi ma se lockdown kalpuyani nuwa khan pa tam tak kan nei sarul nan kan poisa khol sa ka pana mang zo duwa ka mi pa ngai khosak angin kan khosangar ngara chuta buain tibel cha turin zun thum le bi pisang nei sa ka pain covid alokai tel le zel ne anurei lo te amin boral sana chung kodang bel turin mi pathum em chu tu man min thleng zo don silo din munina zirtak lo wangin ti chun zom ka tum to lo dam doi le akai noi sang de chu chung ko poisa la ang chuan ti pundan tur ka ngai tua lockdown lai khan har sa takin ka zuar kwalta ani ma se re waklwa tax force chuan ka khal thina te zinga mi chu manin keima min ron chui chuaka naw te chom ka ngai wanga ti ve mai ka ni thu ka hil chuan min hret hiama ma sela le pek au mani chuan dan anga hremna ka to tur thu min hil bok chumi nuwa chuan ka zor chhun zom talo poisa nei sa kan enin kanin luana man chu ka pe thei reng dona ka hriat lo wangin kan u naw thum chena tok lek chu ka mel kwal ta chara ti chuan heta hian kan khosa zuita ani
deliver tur kan isa ke matang chawalak na tur ria edik tam tak ka account lama anon transfer to te hopo ka zor ngam to lo wangin ka transfer le veka an thin porim viau ti chuan tlai khat kanau dam doi tur leya thlan mual ka pel chho ma deuh hian chung ka deliver le thei tak lo te ho chuan min ron nang chingin kut ka tor pha ta kanau te en kol ngai nen ka nei sa ringo chuan rei ka en kol thei don si lova nu cham ina da mai te ka du ani ti in ahun ton har sa tak chumin hrila karil ruwa thil sang aron luta nu cham ina ida chuan hunaron kalle deuh huna inaw te hian ilaka vuina an la neya chuwang chuan ke point pui thei dan tur cheka thei angin kalo ngai tu anga inun har sa reng big lovang enganga har sana lian po sutlang thei lo a om love katia tedi ero chu alamang ang viau mai thutam soito lovin ka ho zui nga la in ka thlen nuwa chuan kamut huna khoi tangin nge tedi te unaw puina tur tok vel chu ka neyang tin ka ngai tuana ka mangkual na sa hle school kalpa poisalak luna zon chu all ai lo takani ma se chu tia ka ngai tuana ka man ta ka chuan du thlan tur pakhat chia ti ka ria chuero alet le lam zong in huam ngai ani thung covid len ma deu break laya with zuar kuala hun mang thin te chu biak po zor kual ve mai chu sumlak lu na rem chang ni in ka heta chuan ka ti du ngai hau lo tur kadam chunga ka in thiam le to ngai lo tur thil chu ti turin ril ru ka siam felta ani tugdang ang lo takin school ka kal tur chu ka zam ril ru le ma se te dia har sanat le ma zong phurutu kan in be sein kati angai si class kan tana choma class kan zo fel nuwa chuan soldar po aron ral rala anin pek na mun thin lampan chuan ka chuka ma se school kan tan tir laya zuar tupa ber kha chu mu tura lo om to lo an jinga mi tho an bula om ve reng thin pa ne na chuan khoya nge ma ber hi om bia ka vadu ve katia school a chol san ria an mani in lama umri tin en po en lovin min changa chuta poisa ka mamo dan te khilin zor kual ve ka du thu chu ka khilta muang changa re fe min en wang nuwa ti ve du chuan hun lai takani idu phot chuan number ka lo peang che ma se school chunga ringot chuan I hlok phalo mai the mundanga deliver hina hlok jok ma se kha chui thu ani mai atia engthil vak ma soibel to lem lovin alak na number te chumin peya kan inkal san le ta ani break light chuan text message in an lak na thin ber chu ka bia poisa ka kol zat ka khil nuwa chuan alak ve thei nual tur thu min thrila anom na lai vel min thril nuwa chuan ban ve le la turin kan in siam rem ta ani ti chuan ka poisa kena tanga lak thei ang zat chu kala ka khal vek thei chona bin let ai tam dai kalak thei tur thu min thril ngal bok ala thangte omna WhatsApp group ranga min chun zoma chuan ka beka chuan khung kho min hlot lingin ti takin in lampanin ka phele ta ani zan lama chuan lam siam angai ti ka hriata wangin ka sana chukan omna tanga hlavak lo thei hai kumbula chuan ka da in ka thlen nuwa mi mulo thei ang ber turin ka bek chunga le khabu ni lo ho zong chu ka da thangal vek min edna group thara chuan lutin ka kol thu ka soya min ron diem ngal luai mai veng chungan strika wangin a zuar thangte pon an zuar ngam lutuk to lova chu mang tangkain customer chu ka mu thang reng via wani dariat aron ri chho nuwa chuan ka bek a chuan ka da khoma mi Stacy nena ka thian pa te na sana ka thei ngil dai maya ka wala lok ange katia alorem ti ve mai bok isuan chuak ta in kaum na lai te ka khila an ngei rei hlom to nge ni anon in kalpel zut mai dar som le achan ve ari trep to achan ve ai tamma chu zan khatna ka khal zo ti der ti chuan ka sanada that chula in ka chowa kalak zo nuwa chuan ina bok let le in Miss Tracy pon rin hlelna min nei lo ni in nala school bi ka chuan ming hliau bel ka hlau to ema wangin ka tingam to lova ma sela alak na number min petu school lu tirlai vela school chunga lo ti ve zeu thin khan school chunga customer tam takan om thei tur thu min hrila
mase warning kan ito wangin chu kher chu kangam lo thuin ka chang thungani ti chuan kar khataliama buaina tok lovin ka tluang viau mai poisa kan hmu chu azong zong chu te diana win en kolna tan peturin zirtop ni ka school bang chu ka koi tha a mase kongka chu lo in khar thap thenom nai vain nei lo wangin an kalna chin han zo mai tur ka helova rin thua an omna chin zon mai lo chu ti theidang om hek lo le anaw chu zual dewanga damdoi in nai bera an lu pui tura kan ngai ngot ka thei angaranga chovin taxi pharding in hospital nai ber chu ka kala rin ang nge in te diale anaw chu damdoi in pona lo thu in lau thong mel takhi an putel bok an bul nai ka ba thlen chuan tugin khan atho karon dik lova asma veni ti kan hria na la rei lo bok ne hunbinei thlapin damdoi kan lo pereng thei si lova enge an zel don ni atia abeidong khop mai doktor ol hun kan ngar nuwa chuan abuai lo lai tak nangin te dianaw din hun chu ka zota ngai tuam chu ni lo mase asmai thoha ningot lova aveina alo rei deuh hlek to wangin khu te taksa zoi ngoi te luhai le khosik te ama ain hlom khom ma bi ka engpo ni sela ngai o le vatura ngayang atia ka thosong song mai damdoin pon ka chuak chu te dia thil leilai takania anaw bula chuan poichatling khom zong chu a u bula lo peturin katia remcha ka kalle tur thu hrilin damdoin chu ka chua santa ani ti chuan karaliama January thatop kan lo thleng le don tareng mai te dia naw en kolna tur mamo zual pui kan pek thei hlo wangin ti chhun zom ka tum to lova zirlaya ngor bur ve hun to ti po ka rebok tu kha chu principal in zirlai zong chu school ground na line up turin min ko khom thut maya announcement engemo aneanga chumi hnuwa mani classa theu kan omle mai tura ka ngai ma se chu tiang alo ni hau ulo principal chuan toilet a damdoi bur pali lai chhar thu le arang vakara witji ruk amu thu chu ron soin atitu in puang an omlo chuan rem nana tak min pek tur thu te internal mark a po mark som ngot apai tur thu te thleng na ron soya chu thu kan ria chu thina phuzai zai mai keini lo mo pu tur dang chuang lo ma sela kain puang ani vai chuan chiang takin ka exam thei don lo ti chu a chiang boxi in puan lo ngot la in zirlai zinga internal mark in khat ve ngoi result kan ti buai chu rem si lo principal line minute khat chunga in puan lo chuan exam ma zong ni lenga ground na thing chunga lekha kan zir tur thu le internal mark kat vek tur thu chu asoi chena ril ru ha tak azet minute khat aral trep to ang tia chuan no chuan ngal mai tur chuan ka in peta a ama tak chuan nuailambi deuran chungin ka phea mual pho chuna du takani reilo te nuwa school lama min zor saktu ka thian pa po chu ka bular dinga kema wangin rem puyan khatiang khop khana lo tuar to a chura kema wang boka lo tuar tel vele zel tur mel chu mu anuam lo kher mai principal chuan zirlai ja thum rual te chu ma chhon turin min tia tongkam chetin reng amin an khum zui hnuwa bek la local chhun zom to lo turin min tia asira tanga mi Tracy lo indom kun han mu phei chuan ka khovel chu atop ni berin ka ria kirle to lo tura school gate kan chu asan hnuwa chuan keima anga remna tuar tura lo din chu ave kher chu atul lo zia ka thian pa hne na chuan ka rila ani ro chuan engwangin nge karon din lo te lula doi zep taka ka om huna ding reng tura min nga yem ni tin min changa kamal tor tur kha amhu thei thot lovani ti chuan in ka thlenga Miss Tracy kianga omzui theania ka in hria to lo wangin kalna tur ber po chiang lovin ka thomno le bungro nei ang ka khung khoma poisa tlema zong ka nei sa nen khoi kunge ka zo don ka khelo ka hun ton wangin kan kholama chho chu ka tan mual phona ni mai don pi alama ka u za omna ka ti borban thei dona wangin ka kal ngam bik si lova bel tur dang nei talo churil ruwa buai map mai tika chuan kan no panlaya min en kol tu kan u naw mamo te min ngai tu asak thin tu
Miss e si te kholamat sowa chumi hnuwa atlat sopa omto mai turin rilru ka siam felta ani ticket ka tura ka kalmain te dia naw din hunre turin an in lam chu kapana anin ka thlen hnuwa chuna naw te pahnih chu an lo om ngeya damdoina om renga naw po tho chuak pe to in an lo in fiama amanat na khuma mureng lau thong taka an enkol nui mel kan mu chu katil ti awanga no chua ka to na zong te po chu katuar ne pha hialin ka ria anaw jok chuan kongkhar bula ka ding reng chumin ron muwa khoya ngei uwa om tin ka han zota kom thanga khuana omin ka ria tiamin chan ta ka chuan ka juk po ve ta a thlir ngai thlirin ngoi rengin alo thukar mai tedi ti nui mel pu sangin ka juk kova ma se nui mel puchungin min chon thei tat lo I thamo katia angoi wang enga tinge I mahun ti chekopa khatiang thil khai ti arun tia eng chumo kativat kasoi ngai lovin hrialo kanawin nang ma wang liawin damna chu achan phate meu mai ma se ke mania wangai zirna hialina tuar kha thil fu ani lowasin atia thil thenda ne lo hria chu makati hle an soi chun zom lein voin choma khan principal in kan unaw har sana to vel friain office sa in muturin min kova school gate karon thleng trap tin ground na khan in lo om khom feka awrina nena principal thil soi zong ka benga chiang kho ma se karin lo devin nang mai lo ni sia principal han mule po ka phur to thlot lova ka hota ani atia dot soi bel le tur chuanga om lo ti ka ria Ichuan nawa dam le to wanga lom thu te ka hril hnuwa chuan chhosan ka tuma te dia chuan cloudy lading ri te itan ti sak thei che engma ka nei lo na in inu ka mu le chak tiro arun tia ka ding chot te reng mai ma se he khovela hi chuan mu le ka in be sei to lo ka tia hostel ka nom ho thin lai kha ni room at lai khat ka luta iwale ta thalak lo om kha ka ena Shri wanga school kan chol chho lai ve kan kholama ka ho chho tur kha khokar konga thingpuina kan chol line I waleta inu mel ang tak kha thok tu zinga ka muwa ama nge niam ti chu ka chiangam lo nain thalak nen kha chuanin ang takani ma se kan boruak chiat lai lo ni nen eng thil ma ka soi ta lo mai ni kha atia karin lelwang po ni chuang lovin kanu tak takani chu ka be sei hau lo Imuna lai mun chumin thrilla fin fia dan kalo ngai tuange nang chunaw pahni lai ine hi en kol lama mo tak takan ni bok ne chuwang chuan keima in kakalange katia nilove kanaw te chungai tuasu kadam lo laya motora min phurtu puvena khan nilikal ta khan min ron tloa kanaw te en kol turin anin pe reng thuan soya keima kain ena ma ni kanin chomzo trok om sia chuwang chuan kanaw te ma khuwa nga in kadari maya ngai me chuan inu chuan ni ngem ti kan fia huna tunai har sana to te chin feldan tur kan ngai tu adon nia atia chuni takamin pui adu veta ka chuan ke point o ka po veta ani zandar som pakhat apel to a midang zong chu an mu fel to ke po atuk le lama jing chua kan tuma wangin menrei tum buai lovin mutha adam ka tuma ma se ka ngai tuana chuan kanu ringot aw ma wangin muthil har sa ka thle katlai var deuh thoa jing da ruk vela chuan be sena te ve nen chimlam pan chuan kan chuak ta ani kan tluang ang ring hle a zundam kan thiar bak chu engma kan so lem lo chuma aral lek leka chonu her chho vela chuan te dia chuan tlan muang deuh tur chuan atia thin puarang tan tak khop mai chuta te dia chuan an chona thingpui dor chu kokin solai so ani atia rimchang lai chuan motor park thain kan pheya ma se kan va thlen phe nuwa chuan te dia soina lai chu thingpui dorang poina lo om lova ama nge po chuan makati hle te dia chuan han ke ka me che pakhat hian ron hongin min lo khe thiam lok heng lai hi thingpui dor kha ni thina ni lom ni atia chu me chia chuan o ni thine ma se lockdown kalpuya ni nuwa khan anei tunun ati top ta ani atia
kapapan naya kan chung ko thalak chu muin heta naw pomi i hriat zawng ani em katia ani chuan mu po ala mu ngai lo thuin min lo chang tamaya a hril hai thak tak zet thilom zia min zo tin te dia chuan lockdown kalpui ani ma deuh helai mun thingpui dor ani lai khan kan ron sola chuta chuan tuna thala kan hmu tak che kha athok tu zinga minin kan hria chu chui lo hriat tak mialin kan tia atia nula chuan keni chu lockdown nuaron pem chho mai kan ni aruak ti kan hriat khan luaman join kan kho save chavani atia ngai ven zui vakin om zia nei thui dona ka hriat lo wangin let le mai chu tha in ka heta ani ma se nula chuan ngoi lok ro ani tunu om na lai ka ko mu chewanga ani chuan in mizon chu a hre mai the sin atia manmo takin chulam chu kan pan vat in pakhata min lu puin min hruai tunu chuan kan kal chan le thil tum te chu an soya asoi zo rual chuan bedroom atang hian muang changin tarlam nai ve lek lek to hi tiang hol chuin a ron chuaka in mizon chu ka hrialom eng thu lam nge ni ta ti in min ron zo ta thalak chu ka hmua hei hi ani em kapi kati chuan afapa em ni Claudia tia soi kha aron ti tamaya ka phuzok mai oni e kapi tuna khoya nge om katia kalung phu churi dup mai chuta in lo ngak tunu hne na chuan boi wheelchair khamin lo lak la min ron zui ru le tin kapi chuan aron ti tamaya kema mai ni lovin ka kalpui te ngei po chu an thoveng huai nin ka ria in lo ngak tua fanu ni ngei tur chuan wheelchair ar nor chungin kan zui ta zela kanu mel ka hmu rual ka soi masak tur te ka ngai tu lai chuan kan kalna kong chu thlan mual kong ani tlat chuta thlan la thar angreng tak kan thlen phei nuwa chuan heta hian tin kan ding zuya atar mit chu phelin inu khanu chel takani nangmania wanga amit tui far thin bak atak sanat na dang wangin amit atangin mitwe chuang ngai lo ko harna chau kha thian nei chunani limlui kha har sa ti hle inu khaneng kim min thrila in laka tanga tlan bo anga in hria dan kha ni lova ipaina ru ka ngai zong dang nei wangin inu kha amu phak lova chuak turina tia ma se nang mani ma khuwa ngai tela wangin nu tel lova hring min zo chho tur kha ngai ngam thot lova kutuar fawin tha hial vautok fo thin ma sela a khovel nei chun te pani in ni miawa wangin a hling phur chu na po soingam lovin a ton tlang ram thi ma sei pa te ho nena in chen ho lai inom na khwa tanga hlavak lova chung te tlowa hun kan man lain no pang hovin dil kama mei che pakhat ni khor khelova oman mu thu an soya an mu na mun lampan chuan rang takin tlangwa lo omrem chang tenen kan pan pheya a mun kan va thlen chuan alua thitling tam takte wang chuna dam chhuwa zo mai kan ring lo ma sela mar phu chete kan huwa wang chuan motor lo omrem chang masa bera phurin PHC kan pan puya ani chuan district hospital lampan turamin ti le nuwa hun rei tak en kola nu in aron that chuak vele ta ani in waron that chuwa deuh nuwa chuan nang mani ngai venturin aron chhole ta a ma sela ipa hovinin lo om to silo beidong takaron le tin zon ngai na hria to thlot lo wang chevin kan kianga nun bula tran thar le ta ani hun rei takan bula nuin thingpui dor chete kan siama thokin ahun tam jok chu eile in tur siam na na mang thina inu khan riluna na tam takane iwang na hrisel lo em a khum beta ator chang la tam kumlai hola khan hri khan ron man ve na tuar zo talovani ti in kapi chuan min hrilta a kemania wanga anator zo zai te awang chuan kalunga chetak azet adam lai taksa ku man lovin athan lung chau chuka kwa thei om chun ani ta si khovel dang reng hi ka nei to lova dam thak hlel nala ka nei to heklo una chuan thil thleng tur engkim a thleng kim to a kami tui hru khul ria ka om zel dan tur ngai tu ngai kan khuwa ka ho chho chuan kawin zona tam tak min zo tanga ka chungchang chu thu rani sela kanu thi to thu kan rile phei chuan anat na thlen tam tu kani mai don si kapi chuan tiru kanina zanri alo e ula chol ha dam ri teu inom zel dan tur po khilama in ngai tu mai don nia atia
war takacho in varanda lama phein kain ngai tua wanga zan engza takmo mengreng chunga khumlai zol ka belang ti da chu ka ngai tua ka thinlung chu vuak rep ang mai hian anatua tual mai ani zan apel thui to a kalameng fia khop mai kom na lampan hian kapi chu aron pheya nang chu ti hian boya ka hmuta chia khoya nge u ve hi tin min zota lekha zir tura khopui lama min thon thak thu te ka hril nuwa inu khana thi ma khan thil pakhat chia ngen aneya chu a thil soi chu pathian hena thil dil pakhat chia ka nei thin chu ka fa te hianing tik nia emo min ron zon chu hunan nei ngei ka ring ngetla tani chuti huna chuan nungdamin kom to lo ani poin ka thana an kuta tang ngein pangpar min da sakro se ti chuan ka tharau tala chol ha dam theima na tina soyani atia kapi hena chuan threru tak chungin ka u mu kangam lo dan zong chu ka khil ta veka ama phur rituar mek bel cha tu ni mai tur chuan ka u mel chu ka ma chon ngam thot lovani atu khwalo war chuan te dia chuan engtin nge kan omzel don le thian pa in kholama chho pho chu fuang a I u I mu hre ti chu ka ria a ma selai u in inu chunga thil thengi eng ma la kheve om silo atia nie adik ka khe viau na kanu wang liau liawin nung lama min nui tu ka ton ma bak tur zong khe sa chungin malam ka panangai ni katia tuk thuan e zo rualin kholam panin kan chhota ani kalkonga thuyang ring le a kongmam nal ta lo ni reng big lo bok ne khothim fel to nu dar sari vela chuan limthla tam tak ka hnu chiana mun ngei mai chu ka thleng chowa ka hole dan chumual pho thak viau ma sela kan wang khopui ngai na abo chuang silo kaninom nalam kapan phei zela motor lu thei to lo na mun thleng kan phei nuwa chuan thok kala hoka kain humru tal mai kanin kotzol ka thleng thachia tia chuan kawin tuition a pek thin no pang pani du sang ale remoi te tuition class bang ron ho chur chuan a khi miss inaw ron ho antia ka u chu kong khar bula chuan dingin min en reng pa chuan angoi zui vonga cloudy enge omzia in exam hun polani silo enge chunga thleng atia chan ngal mai chu ka har sat tak zet chutiang lamani lo ka u school atangin no chua ka to ka hetiang le mai tura ron ho hi chu ka tumbik lo thil a thleng sual palani katia angoi wang itan thei to pin frisel lo chungin ka besin mi zinga kan men ngam ve nan tin poisa puk chop tak mewin izirna sen so ka ngai tua nang chuan mual phona bang iron hon lo mo tuna chuan hoi po kan hoi ngam do nem ni atia lu tumin nain hera alu don trep tia ka u inena hian zam le khur chuina sin karon kal kanuin athana kan u naw put nge tanga pangpar da turin min ti ni lo selang chuan karon kir ngam hau lawang katia ading chata kanu chu athimo aron ti soitura tam khop mai athan pola thar tha khopasin katia arilon da bel cha tur kan thlen le nga zachu kawahan in thiam lo tak min ho chua chan le wang te ka hril vek nuwa chuan kanina khum nuai chung ko thalak lo tla ka ina tanga bul tanin tum lo taka kanu omna thin ka zon chuan dan te pitar pakhat ka tanga kanuina min kalsan dan dik tak tele a hring nun man chho dan te kan u naw min ngai thin zia de chu ka hril ta veka apoimo ber kan u nawa athana pangpar nu chia tura min du thu te ka hril nuwa chuan sumoin karon ho chholowa mimal motorin kan ron kala akhal tu le ka school kalpui pakhat ne kanu tharau chol hadam ve theinan athan omna chuan khongain kal photila chumi hnuwa chuan iril ru tian le to ngai lo turin ka khovel tur chu kalo dap chop ve to mayange katia chu thu ka soi zo rual chuan ka u chulung chetak chung chuan kala maron pheya ami min ngai damna mi tui luang zoi chung chuan min kuwa min mangai na alanga rengti ka riatin ka hnuk a ul tlatani chu atu ka chuan kanu min ngen na ti hlo tling tur chuan kan chuak ta amun kan thlen chuan kanu damlai engkim lo buai pui tu ka pi bula chuan kan kal ma sa phota
in hmel riat tir na te nein thlan lama chuan kan kal le ta ani kanu pual liaw pangpar kan ken chu da in adam chung zong khana fa te duat chakin du thu samba ka mang theom silo o a khovel khuwa kha awan har ve don te lul e kanu thlan kan kalsan nuwa chuan kapi te na bok chhole in zanria kan ezo nuwa chuan pu ve nan kan zel dan tur chu min zota kaulaka kombore to wangin hun engemaw chen kan kholama hun man chhun zom tura chhole chu katana thaber tur ni in ka changa chuan kan kholama chona tu zinga chuak le ngal turin kan in tin tu ta ani kar tluana zinde oreng kan nia wangin kan khuwa kan thlen chho nuwa chuan taksa chaw du ang reng khop mai puvena le te dia chu cham veri turin kan ti takna a puvena chuan na thil vela chol rei to wangin chol rei chi vak to lok thu a soya min puina zo zai ka ngai toin pek the enge motal nela zong ka han ui don lo te reng em hetia kan zin ve wa vel na ta na kan man motor hi puvena khatia te dia boy som ngai ka mulaya motor ka ko pa kha ania yan tlom ngai takin tun thlengin kanin po chho pha ta ani te dia ten min chuk san hnuwa tang chuan hunakal le reta February thalai hol kan mang le ta kan khuwa ka kom ve ber riu bena paron leng thazing hle kan khuwa ka chua san don lai vela min fuina te holam ta ka tham ral tir wange ro chuan a chunga po ka in thiam lo ru hle a atu te chunga po in kil toy hana du viau mai ka uwain dai lo wangin kan khuwa zirlai har sa ve tak tak middle school zirlai exam ma bak tele high school zirlai tle ma zong de chu antana ka ti thei ve ti turin tuition class a thlonin ka pe a an zirlai de chu kan pal tlang to hnu ma ni sela in en let lo chuan kan lo bel bik lova abuai ni len ve thei khop mai heti lai borvel hian thengil thei mi alo mangmak tak tak kaneya chu chuan min mut thil tir hlei thei meu lovani kamanga chuan ram hnuai re rui maya hian kalo oma tukum chon zong mei che pakhat hilo omin chu mei chia chuan mangai tlak kani to lo ke chu kanin hmulo chunga kom dan zong kha ria ni la chuan min kalsan wang chu wang chuan nangma tina to lo tur mei chia thatak dirin kalo tong try sak zo kang che alo tia a mel en tuma ka pan pheilai tak chuan ka thang har hlon mai eminua tang hian kani tin hun man na te no pang ho tuition ka pek lai ten ka ngai tu ana run thar le thina ka ngai tu na tikal thui tu ber chu ka mangai Christi ani nie Christi ka mule ka in be sei to lova ma se ka ngai tu ana chuan tu tina thar thina manglama ka mu kha ama chu lo ni ta ang se engwang mangai tla ka ni to lo ti kha ron soi nge ni ang mangmai mai lom tin enga vak han ngai lo kan tuma ma sela ngai ngam thei chuang si lo zan kha chu ka win in leng poimo ane dona wangin tuition ka pek thin te chu kan ina ni lovin mun rem changa pe khom ri mai turin min tia exam ha chon mai to turan ya wangin zandang ain kan rei chho tan via vani zandar kwale chan ve ani don to a in ka thleng thla chu an lo la ti luam done mo ka ti line kan in chu alo in kal tham maka zandanga chuangai pon ka hresi lova ngai thazan lo chungin ka u ho hun chu ka lo ngak ta a dar som pakhat vela chuan ka u po ron ho in a mel ngui ruya tang chuan in leng te wanga ni kan ring ngota biak kan tuma ma sela chaude wanga mut ha dama du thu soin a khum lama pan dai ka u om dana wang chuan ka ngai athalova ma sela har sanna to chu ke ta na hriat ve tul lovani yang ti in zo ka tum lem lo ma se hemini tang hian ka u om dan chu diklo chho tatlat maya anui mel mu tur wang ta le a chola e tlem tial bok taksa pansa ani bok ne ni thum chung vel chau pon aria deuh tha maya ni zandangang bokin tuition pein ka chuaka in ka thlen nuwa chuan ka u chu ve nei ti hriat takina en ngai en char chuna thungoi karmaya ka u enge thil om zia mani dewa tang khani diklo riau mai a chan min thil ro katia ani ro chuan min chana tum lova ka u keital min thil ro tunge hrile chuan turi nei kan ti chuan boya eng dang ani lo
thale tangin he in hi midang in an ron lua to do na in lua manan ti sara wangin kan nei sa en hian kan thlin rei don bok silo mundanga la hrilen lai boruak nen in lua turem cha om mai silova atia o sum it na hian chin to ka nei lovani hi in lua man bain kan khosa po ni silo chutia chuak tura inti ngot po chu katia soi tura wang le thar kaina ni ni chi a to in lua tur la kan la musilo khochung chu in lua tur ola ran lova melriat ang kan zo kwal chiam nuwa po khodang po ni selamin ko mu thean lo ka beidong titi to chu ka thian pariu benatena chuan ka chuak chowa kan in lua na ten man to zo ka kan in lua duan ma wanga in son chuak turamin ti dan te chu ka hila ani point kan chunga thil thleng chu khethiam lovin min phun pui vena sakhop mai anu chuan tunang hrileng boruak ale ngal in nei tu ni wang maya du hunra chuak tura hanin ti thut po chu adik lovani chu en po ni sela chutia chuak tura anti cheu chuan kan khuwa tanga hlave deuh taka son ka u te khuwa oma kan biak sak don chin chewem niang atia be seina kan nei chuna ni ti hriain biak po bere ngang mai anin biak fe nuwa unawa chena tham khop lek chu omani ome in lua man po ka uina thei angatlomin adil sak chewa chulai mun chu in pan mai donem niang ati ta ka chuan kan ove top maya kathar ma nge chuak turin bungurwale chu kanin sing sa felta ani kathar ma ni chi alo ni in bungurwa kan nei tam lem lo boka kan kentur ang chu kan hung chuaka kongpui kan hladeu wangin chonu hervela kan thiar chowa no pang school ban rual hunom vela pikapa kanin hlang kim thei ra mani kanin son tur thu chu engma kan thril hriat lo wangin tuition kan pek thin te school bang ho te chuan kan in ruak wai an mu chu ma kan tiang reng hle ka u chuan naw te u in bula hun rei zok om kala du te reng ne kan khuai kan chua san nge ngai boxi fel de vinin lo omanga in mule hun kan la nei em ang tin mi tuit la lek chung chuan a soya chu thua soi zo chu me cheno pang pakhat hian miss kalsu yom lo chuan lekha ka zir to lo mayang arun tia mu an hriom tak zet lailam dar li vela chuan kan chua san hun chu lo thleng ta a tuition na lo pek thin zirlai no pang te chuan min ui der ve viawa tin ke po engma ni big silwa chuan sar tia min ko tu te khan ni ve miao wangin ka ngai hlu tak zet hre tak chungin kan kal san ta ani kan khuwa tanga hlavak lova zan ria kan eya anu kan tlan le fe nuwa chuan thli le ruwa arun tho thuta khasik boru ala chamba na wangin khuwa la chu vot phian kan boina bel cha turin motor la chu ron chiang talova driver chuan nimina po le langin katlan sia ngati thut nge monile kan tlan chu ama pon diklo omin ka hresilo heti hi chuan thui tlan nga manilo mayang a atia ka u chuan signal box silova khuwa kan la hlat bok ne khuwa kan mu man sak na bera ding maila ta chuan puitu tur pon om mai thesin atia driver chuan tlan chu langam thowa ma se duain ruwa hi sur na sama ma kan tang ti ka hlau dewa lo mole ani chuan muang changin han tlan le don chinang o atia chuan kan han kal le bek beka dar kar khadon lai kan tlan le nuwa chuan zanria kan eina hmuna tanga khuwa kan mu thei nai ber kan thleng trep to a keila chu kalo mu thutiti der chum azing na sabok nen kong de chu mu fi har phiana chuta kong kwal jim angreng ta kan kwal tur chu bungrop phur truck chu tok thutin driver chuan rang takin veilama katin kong thlang oi tak maya chuan kan tlan liam ta ka thei ang hetin kain vuana thing pakhat chu kan su chor dar thalang ma chu ke chuain engtin tin mo kain vor chuak nin ka ria ka harle chuan driver in min lo soi vaka ka lu chu na te ma wangin ka kho mu chu phe vek ka u chu fialo ruwa in ka muwa aluwa thialo om nual mai driver chuan ka u chuan bia ma sela a betong thei tlat lo ruwa asura thila chu thovuk ovuk reng bok vodka ti ma wang chuan kho vot chuan min met khong don ti ka ria tan pui tu turan local mai lo ne kalung phu chu amuang tel tela ni khuwa ka hello zuita ani
boya harte tin kabeng bula chuan tue mo hi ron phun bula zoi muangin kameng riaya nungdam chuan kalola om hlau nu pakhat hian min biak harlo tum me kani ka u omna ka zota adin huna that vak lo wanga damdo in nai beran pan pui thumin hrilin kalve ngal ka du ti pa tho chu amai kan tum chu kalu chu aron haya kan khoi chuan lo tuam bur chu ni in ka u ka ngai ven ne re om du ngar takani minom pui tu chuan lungai lo la in driver kha hliam nat vak lo wang ni u chu om puya lo thon tura om lo tin min tong thlamu ana ka ngai ngam sot min en kol tu de chung kwa chu chung konel om tak zong an ni nge mai zandar sari vela chuan zanria tur thlenga chhop sa vekin an fanu chuan min ron kena harte kania izia to em tin nui sang in min ron bia ke point thatakin galo chang ve mai bok engtin nge an ko thin che tia min zo chuan cloudy tin min ko mai zel nang zo ka tia makti mel zetin cloudy mo atia oni e enga tinge ka ti chuan enge mem ni love ka thian nu ming ko tua thinania ati chuan ka nui saka ka mingang pu tam tak zinga pakhat ni ve maya ka ngai eng em po ka zo bel lem lo khuami da chuan min ron kan liama no pangte thleng po chuan an ron kal sap nithum kaum tin hnuwa chuan pa ngai takin ka tho chuak pe to ka u ngai ven ka du thu soin kan thlena te chuan motor min ngai tu saka damdoin lam chu ka panta ani po lo zia to hle alo biak thei to amut ha chole hnuwa chuan achunga in thiam lo na ka kha wangin ka biak ngam lo le ka block zui ta Miss Tracy chu ka hun ton ril tha in ka ria akola han lak chuan bultan mai dan tur po ka hello Cloudy nang ma em ni arun tia onie Miss idam mo katia in tharuna wa han na du ngoi tak voitam taka call chia ma selai la thei box silo engei chanchin ti in min zota pehel khan palovin katlan bo nuwa ka dan zong chu ka hil vek engpo ni se khatia no chua to kai nuwa khani class kalpui thin te dia kha office aron kalin damlo tan puya du wanga damdoi zuar mai ni thu te aron soya principal benga thlen nuwa chuan principal ina fia thudik ani ti arian nuwa chuan exam le thei turina phal sak hial chea ma se nang mai biak tlang theilo wangin engma kan ron ril khe theilo chewani tuna exam tan nan ni tampo om to lo wangin arang thei ang berin ron chukla ke mana thei ang angin kalo buai puyang cheu ithiam sa en non le nan hun tlema zong ala ombok ne i u pona phal nge yang aron tia ka wa han lom ang reng tak ani miss min ho chua ruala ka thian pa kha exam ve thei donem ka ti chuan kha tuaron soi nuwa khana chanchin kan khezui ta mi alova class group zong a lek bok nen engma kan khelovani atia chutia be selo de waka exam le thei tur thumin hril nuwa chuan lom ru viau ma ila ka thian pa ber a chanchin hrilova ka omero loma kim thei chuang lo Miss Bula chuan kom zel dan tura ka u lo ron ve pot ka du thu te chu ka soya chanchin in hril leang tin phone chu kan da ta ani zana chuan ka u hena chanchin engkim ka hila ani po chuan chutia exam an phal sak che chuan chu hun tha chu bo pel chi ani lo chu ke point dam lam ka pan ve se langa ngai tuom ka nilovania tin kal ngei turin min tita ani zana lo ni chuan ka mutna khumpia album chu mupa chuan ka en mai maya an chung ko thalak rang te ka en kwal nuwa chuan mak tak main Christi le tharte lan dun na thalak chu ka mu fu lol mai kan ring hlel mial dona ma selama ngei ti thalaka chuan a chiang boxi ka keu phei zela chuta ka thinlung ngor dot tu thil ka mu fu ta ka chuang tuana thingai lo ka mai Christi ngei mai chu mo kor moi tak ha in riat lo wal tona khiang lo oi fel der to chu thala kan mu chu min wa han tina te reng e tharte chu ka kowa Christian en chuan eng tia in riang e ti kan zo chuan kan khuwa ka komve berania ma se soitlang top maila apa khana thi san ma e ma wangina nu khana me thai puya khosak harsa tanana na chu anu khan midang kop kwalin no chizor na khura atlulu ta
anu e zon na wangin Kristi po khan rheoma ti thei hle anu la ain thup seng reng bik si lo ne Kristi khan chainom na po ato pha na cha thei hle ani rialen nuwa khan helama anu na ron chho puya an khosak alo har sat bel e ma wangin anu an khosak nom na tur adu luata Kristi du lo chung chu sumdong house ha deuh bula nei tir ngei chu atuma hunrei tak chung thuin mulo ton takan om nuwa vauna hial Kristi chuan tokin lo theilovin chu pa chu anei ta ani atia makti nain ka khata oi har ka ti boksi tharte chuan enga tinge makiwa hanti melve atia ka ngoi wang engilove ka hriat to nu ang dewa ka ti mai min lo khe thiam ro in chunga kan chho lo ka nge ti in ka thin lung tot lu tu ka wang chuan in chunga ka chowa tuna chuan ka khovel ka lo ti thin khan kir zai rel to lo turin min liam san ta si khovel hi wa han rong tak zanare ta nuwa chuan tharte chu ka bularon chovein Kristi meli mu khan I mela dang riau maya enge chan tin min zota zep turom chunga ka hria to lo wangin Claudia Christina soi thin nge mai chu ke ma ka ni thu te chu ka soya tharte po chuan ma ka thile Christine tharte hena kan thon thu rang te lo khil ve to wangin min tor pui tak zet masela du thanna po nilova anu sum du luat wanga pasal nei lui tirani na wang chuan ka pai dam theilova at kan so ve reng tiang tin Christi chu aloina runa tang nge tlan bo pui chu ka tum ru hle tharte hena chuan Christi de omna chu chiang zokin ka zota tharte chuan buaina lian zok tok thei ka ni ti po soilom ma sila ka hmangai ka hmule nan chuan engpo tuar ka huamani anaw hena chuan bike cha bi min dil sak turin ka tia ka tum ru hle ti a hriat ta ka chuan cha bi chu min zu dil saka an bike lak thar hlim hlol nen chuan Christi te omna kholam pan chuan engdang don lek lovin ka thei anga chakin ka tlan ta ani dar som pakhat apel chho tawang tia chuan thartein Kristi te khuwa nia soi chu ka thleng ta a zanare to nen anom na lai bor tak zo chiang tur point kholaya hmu turan wang hle ka te kwal fe nuwa chuan in pakhata mi pale mei chen hau thom ka ria a ngai khata ka ngai mai ma se chu mei che o chu ka riat nu o ang ria vin ka ria a kan pan nai zel ta ka chuan Kristi o nge ni ami pa jok an hla chu a chetel tela kut athak thom chu ria in an in chunga ngei chuan kaluta karinang ngein Kristi chu aloni mi hausa bula khosa ma ni sela amel chu adang lepa mut a mut halo ti riat takin amit meng chu adul bok makti mel takamin enin nawa pai to ti riat thein anaw pai chu thalibor velani mai thei trap zoi chunga kabula chuan ron phein min kuwa kamit tui ka dang zo big lo nang kha tungei ni phiang sena tina hmangai lo apasal chu aron tonga a hmangai tak mu le in be seya aswang tu anarama leng fo thin mai kani e kalotia chu pa bok chuan naupang kut itor du lo chuan chua le ngal ron kiale to ngai su Kristi khapa naya kharing tin ngei om ngam zo ron pheiro atia Kristi chu ka en ngoi Kristi kalro kini zong hetia dam ta kanin hule the hi lom to ke pasal vuan lai ni ya fane mai maba kini katia ma selani roin min ku nget sau chutia min kaltir mai tumta lova chuna pasal churon phein Kristi sama chuana ke ka kain liam mai thelo wangin ka beive ta chuata tu sop roi khopaka siam nuwa chuan Kristi bana chuan kain arang theyang berin bike nalam chuka chok puya kalna turlam berpo hilovin kan mazon konga chuan kan tlan par mayani melsom pangavel kan tlan nuwa chuan petrol zo ti tamaya are kan tlan the don lo ti achiang reng to huwa kan la hladri bok nen thlan tur dang talo churam nuaya chuan kan sukta a chutia thui takan tlan thlang nuwa chuan rin ai mainan ron langa bike kan dana zona tang chuan min ron thla a tholian du ngang mai zan lai ani to bok nen flashlight nen tang kopin hnim pikara kongrem chang the piang kanin zon chopa Kristi la rai alo ni bok nen man mo puya har khop mai chutia tomruk na tur ka zon pa reng nuwa chuan puk lian vaklo pakhat biru ang reng takhi ka huwa
min tu te la ka tanga kan tlan hla to wangin le rei kan tlan che thei to don lo ka hriat awangin ngai ngam zan lovin kalu puya thom dim taka kan deuh ran nuwa chuan kan hriat phak tok le ka in be thom hi kan hreta a chik zoka kan ngai thak nuwa chuan pakhat chuan an thom hriat phak ani silova zan thima in zong kan ni bok ne imtia ti zui tur nge niang le atia abiak pa chuan he ai thui chun kal karing haulo kal silang chuan an tlan thoma hriat nge ya karin danin khoi molaya an tom ruanga kan tlan pel to zok poni mai thei tiro let phei pa in zong kwale photang atia an thom po chure mak Christi bula enge thilom zia ti in ka zota Cloudy ka thiam lo vekani an huai sen deuh ni lang chuan school kan kal top ni ber khan kanuin min nor luina zong khatlan bo sanin in hne na kom tu ma se chu tiang ka ti chuan kanu khat no chi zor na khura bok mani in chomin a lut le emonianga chu wang chuan ka ngai ngam thot lovani in kil toy tak chuin kanu thutluk na ka som ta ani atia idin hun ka he thiam lu tuk che yo kanem takte hriat le ka in be se to lovasin tin ka en ngoya kanin pom chia mai khowar hun kan ngak thing don nge don lo tin ka in kha bur renga min zong tu te la chuan min be don san mai don si lo khowar nuwa chuan jon mu kan ol sam don ne man ho vut lova thom dim ru tak chunga a the anga thui tlan chia chu thabera ka hriat awangin kan tomna pu ka tang chuan kan chuaka kong kan zo thazela kan ti mal kanom zel dan turmin zo chuan Miss Tracy exam ka bele thei tur thumin hril dan te chu ka hrila Christi po chu apur kher mai zolova kan kalzel ta ka chuan var trian kan hnai to a kong laka chuan kan hmalam hun suang toin ma ni to ka kan him ve tak zet ma se kan ma zona kan kalna tura chuan lui khau angreng tak mai hi dai tlang ngaya ka hupur ani ama zana ruwa sur chi ama wangin tuipo atam hle bok kan kaltlang angai wangin Christi bana chuan vuanin kan dai kai trep tia hnung lama tang hian ding ro ti thom kan ria kan hoilet vat Christi pasal chulo nina silai min tin reng chungin Christi khapa ha ruwa ka chantiri du lo chuan kabula run le ro atia ani chuan atok zo zai to khongain kan pani hian min thla za len ro hinlung in muton lo de vai bula om reng chuka pe bik hleine nangma ti hlim khop midang an tam ti poi hriat chian viau kha atia chutiang ring ho chuan ka kalsan thei chevin ring amni ke ka hlim lo ani chuan nang ni pon hlim nin tong bik lova in tum ai main thi don ani chu ati zo rual chuan Christi chuka mazona takaron dinga silaya puak tabok atlu zoi nok mai ke thin rima khat liam ta chuan silai met puak tu chu hnai chilin ka thin rim na berbu chu amaya chuan ka vale impotang he maya te chang the to lova ka siam nuwa chuan Christi chu panin silai mui na lo fan ne to ema wang chuan a thode de pa lau thong su tin ka hne mol ma se ti thei dang lo i thale mayang lau thong su hetai ko ome ka tia chumi ka soi zo rual deuh tho chuan a thori hroka a op ka ngai nat om tak katana rimoi chang thin te chu engtika ma ka khele to ngai don lo a hmelai nat om tak chuan min vela kan du thu sam zong te chu tham ralin Christian ena kan thon thu chu mit tui nera khara ngai ta si ni e kan thon thu chu thon thu nu nung alo ni zo ta ani ato ta